Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chibai le vek ule ton chum video chuan kumina tlang zar movie ngai ven lo tak le mu nom tak ni bok challengers ti hi toikim taka khira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng umyang kumsang ni parukani a chian dun in kom ngai le tennis tuichil ve Patrick le Art Tetsu US Open a Junior Boys Double Title an la ka wanga lim dun le in kum som pani mi an ni lai changa in shia a in kom to ti taka unaw ang maya in enin an cheng dun chin nge bokani soito angin an tuina ber chu tennis khel ni in an tong chin chu la sang lu tuklem lo ma se he in fiam na huang chunga a ber lani nge ero an tum ru dun ve le chin an trophy lak lom na ni pa forma Hmeichhe tennis khel an en rum chuan tlei rol twai tirte tennis khel athiam chung chuan em wangle a mel a pian le hoi her konfi utsuak takawanga larze tole mahun eng tak nei bok tashi ichu mu in art le Patrick ate chian dun po in cha anti dun kher mai atum puinu lam reng po chu en na chang chelowin tashi ringot mai chu an thlir dun ngar mai ni tashi la chuan atum puinu chu ne rem hle in za thla khopin asopa achak mel han in show savel te thleng mai chuan cha ti dun hle in zan lama tashi sponsor tu Adidas tena achak lom sakna party an siam na po chuan an kal dun pha ngat mai ral khata tashi lam lai te chu mu nom ti taka thlir dunin an luang liam dun tak zetani remchang masabera chuan va betange yin tashi po in aloral khat mel shat ve hlau mai apan thalak pui tura aron kau shanawangin tashi chuan akal san le ria biak le chakin a ho tur chu ani chian dun la chuan an lo la chang le sham tuipui kam lama zialzuk puya somin zialzungai lo ma se tashi po in zuive mayin kum in rual tlang le tuina in ang tlang ti taka anti ti po in rual phian mai anti ti tamber chu tennis chung chang ni Mahse art le Patrick te eroin tashi bem dan tur mol mai chu an ngai to dai thungani alan dan chuan tashi chuan ani chian dun ai po hian tennis chu tuipui zok fe in professional huang chunga zuan lu a sang taka in vor atum ru hle bokani zana rei to awanga kalsan tum tashi chu art le Patrick te chuan a number te dilin anom na hmuna rontlo tura somin an omna address te chu an shil boka savom kan indonia anti ze bokani tashi eroin nui chunga kalsan zui mayin atlo mel kher lem lo bok tashi zun zam chuan Patrick ate chian dun po chu phuar zuin an thlenna hotel room nok nuai maya a local tak tak angem le tia an om du da dun vel lai chuan rin lo tak mayin tashi chu aron lang ta hlol mai le savom chu in tlang ta in art le Patrick ate po chu an ka go dun viau mai tashi po in an bula om chu nuam ti in a hlim ve hle bok an rui deuh to nu phei chuan khuma thutlangin an han tal ngap don viawa Mahse tashi chuan in thiar fi hlim san le dai thungin akal ma in ani chian dun la chuan a number book chu an di le sham tashi chuan naktu ka in game khel karon en chunga chuta achak zok chu ka pe ang ati dai mai heiwang hian atu ka one on one anin tum chumpo in tashi number nei zok ni du art le Patrick ate chu chang dun le in van nei na chu Patrick alama atang zok hlau bokani heiwang hian tennis tuipui tak tashi po in Patrick chu athang zok lo thei talawani chum khat chu Patrick le art te chuan tennis khel dunin a ball le racket hum dana changin Patrick chuan tashi chu amut pui to thua chian pa chu shila chu ero chuan art ru atina tak zet thungani hemi nu hian professional huang chunga lu tumin Patrick chu mundanga a ombo ta china tashi nen po anin mutam theita lo chu hun chu art chuan rem changa lak tumin tashi chu ati ti puingat Patrick hian a mangai tak tak lo chi ania o ti in tashi ril ru chu koi pen tumte Mahse chu chuan tashi thin tirim zok da yin tu mangai ma kamamo love ti na kalsan mak mai
Reilo te nuwa chuan hmun danga omtari Patrick apo in achian pa arta chu rontlo ve in tashi hnena asoi ang chia khan arta chuan tashi hian inin kar hi ala serious lote mainia oti in achian pa Patrick achwa shila ril rudik lo putir atum ru hle ani chuti chung po in tashi le Patrick atetsu apot then zo chuang te ulo mai Mahse arta do thuvai vir kwal wang po ni lem lovin an pani in kara chuan in hauna achuak ta tashi chuan Patrick a kocha om adula yin cha intivetok Patrick eroin arem ti big silo Patrick chuan kanin tluk renga in zirtir tur chuang bi kan omlo chutiang takin kangai sang big lo che ania o tetivelin achwa sanzui mak maya chu chuan tashi po tina hle in a match khel en tur po in aron kal lovani ti ashat nuwa phei chuan athin rimin aril ru anazwal tak set mai heti lai hian art eroin in lamark chafashanin achoi om thlap thungani Patrick alaka rilruna tashi chu adu aina a talin akhup ru chu ati kholo phata arta chuan boi som ngalin hospitala po akal pui thlapani tashi ngai tua ron kalve Patrick ala chu tashi mai baka arta chuan lo an khum shepin hemini chang hian Hmeichhe pakhat wangin art le Patrick ate in chan chatna po chu chhut cha in alo om phata ani to swal ato hnu po in tashi chuan tennis khel chhun zom zel chu latum fan thovin arta chuan a practice pui china Mahse a khub ru hliam chu anat em awangin a tennis career chu a chhun zom thei mel talovani chu chuan tennis atchilh tak tashi po ati beidong tak zet mai thil khena changa kumthum liam hnu kumsang ni pakwa chuan professional tennis player ni velek lek to arta practice lai chu tashi chuan tlo hlolin thil ei turin an chuak dun zuya tennis chungchang soya anti ti tuiviau lain arta chuan hunrei to takachanga adu to dan te chu asoi chuak to vek maile ti chuan hemi zana chang hian tashi chu arta bial nu baka a coach ani zuita ani kumsang ni som pakwa aron in her chwa me phei chuan arta tennis zin kong tluang takawangin tashi le arta tetsu nu pa house satak ni to in fanu lili ti chu anei boka chu ero tashi nu chuan a enkol de rot thungani arta po US Open career grand slam atel tura in buat sai chan le to in a in hliam awangle akum tam deuh shet to awangin achak zolo thung heiwang hian arta phei chuan tennis chol san mai to te chu rilruk rum to in a in hliam bok nen akum atam ta bok nen achak lo zon deuh pop to reng mai si a achak theile to po in be seilovani Mahse tashi eroin nor kalui tlat thungin challenger event New Rochelle New York nei tura chuan wild card turin a register le sham chumi manga ain rin tok na te nei le tir le chu atum ber ani bokani le lama Patrick ala chu tlache ne so thle in tennis player thiam tak lani reng Mahse poisa nei lo mi wak vai anglek chau ni to in hotela riana tur tak ngial po anei to lovani hotel receptionist chu engtin timonia namnula hotela invom lu ngial chu tum Mahse a hlo cham chiang hle thungani anyama changa chanle poiti theidin huna bo ding talau Patrick chuan New Rochelle Championship a telve chu tumin omna tur ane box silo wangin a huna chuan area chil zui mia mai bokani atuk zinga klapa thokin a motor chu hung son tura ati chuan challengera telve turin lom kalau kal tinghalin a thei velea in register turin office a chuan atlan lut ngalbok aril cham to em wangin do kana eitur lawin chhop te po chu mutai lut le in office ngak tu po chuan alo mel shat ve china wangin a eitir ve mai boka chuti lain alera atumpui tur chu arta ani ti amu in Patrick chu makti na in akhat ta thungani a bank account na dollar som sari bak nei to lo Patrick chuan hotel tala invom lu theina tur Hmeichhe ngai zon der tur chu dating app kal tlanga zongzuin a muve mai bok Mahse chu nu ne na anin mu lai chuan an pia devading tashi chu mu in abula Hmeichhe lam reng chu ngai tua thei to lovin mel zuk ringot po chu du tok thei lovin beturin a thau ta hluai mai le
tashi chuan challenger a atel ve tur chu lo du lo hle in final a art nen inin machon ngei don chu wangin in withdraw rangro ati mak mai nima sela Patrick atsu a in withdraw du big silo wangin chak chho ve zel art anen chuan final match an khel dun nge mel ta bokani chum khatchu hotel lobby ya tashi le Patrick atetsu in hufule hlavin Patrick atsuan date kanei pui me cheru ma khan ka khosave a ti in biak fal pui loka soma chuta chuan Patrick atsuan tournament a achak nge theinan a coacha tang turin a som ta ani Mahse in coach lo dun mel le in tashi chuan ben hoi sok pa in withdraw turin anor le ngat chuti lain a phone number papera azia ero lak sakve shamin akal san zuita ani final match khelma in Patrick atsuan achian hlui arta chu sona mu in anin kar chu siam chatle atum hlena a arta ero in abe chadu tatlo biak chat chu soilo Patrick a mel a mu rual chuan a shiat rengna chalo zet kumsang ni som pakhat lama thil thleng dai to chu ngai to akir phale wai wain khati hun lai khan ta shile art te chu in hual to Mahse anla in nei chia lova Atlanta Open nei lai ni in art career inward chho lai ani nge nge bok zan khat chu Patrick a chuan thlenna hotela chuan ron in lar thutin ta shinen chuan anin hufal zuya arta po in mudun nge in khodanga hoisan loklanin khongyen kaldun tak ti po shiat lovin anlo baudun dai to bokani chung zong angai to chu awanga thin rim arta phei chu Patrick chunga a thin rim em awang chuan a chuak zui mak maile zanlama chuan tennis chol sana om ha dam ve to thalel tak zet arta chuan anupui tashi hena chuan naktu ka hian ka chakemo chaklawemo tennis hi chol san ka du to ani kumsom li lai kani ve to a la in khel chuk reng mai po hi ka zak ve to ka tha po in atlin to lo ati a athu soi chuan tashi ero tilom lo hle in apum pui thu soi ve bok Mahse ama ero chunak tu ka hian ichak lawani chuan ka chenang che ati mak maile heiwang hian mana ta to tashi atchilh ema wanga engkim haider chin arta chuan tashi achan lo nana chak ngei chu adu zwal tak zet bokani chuti lain engtik lai ma Patrick a hne ngai lo apasal arta chuan a hne le pek aring hau lo thung heiwang hian tashi chu apasal arta amu nge ta motia Patrick a mutura chuakin artan konfi taka tennis khel achol san theinan talpo a atuk maya an match khel dun tura chuan chaktir zok turin angen taringot mai Patrick a ero in la khem chu tum bik lo na sahle in anin hial pha zui chiam mai tashi thin rim phei chu kara tanga chuk zui makin Patrick la in a chuak ve bok chuta Patrick ala du wange apasal tan alem der ti po sha to lo Patrick nen chuan ti lo anti dun le ta a heiwang hian tashi wanga boy zole ta vek Patrick po in arta hne lo der chu arem ti pha ve ta bukani chuti lain arta chuan achak na chu alemani ti asia thiam theilo nan in soptir lutuk ero ati chi don mia chuang lovani Patrick muzo tashi po chu hotel lama chuan let zui ve main apasal le afanute tui taka anlo mu hi lai mu chuan in thiam lo na hli rakhatin a om zo chia dana wang chuan shi omati ru kher mai atuk lama ero apasal arta chu chak ngei tura fuimol molin Patrick anena anin tum lai chu om nuam lo zitin a thlir zui ve ta ani set khatna chuan Patrick chakin set ni na ero arta chuan alave thunga chutiang chuan tluang takin intum dun zel Mahse aril ru hale om nuam lo ber ero ansira uluk taka lo en reng tu arta nupui le Patrick bil nu hlui ni bok tashi chu ani tlat si Patrick chuan athutiam chu sutin arta chu asop shep mayang ti mul mai chu lo hlawin chuthle hle po har sa atitak zet to ani final game top lama arta chu lead zok tua changma se Patrick chuan ati dan chin ang bok khan surf pa in tashi chu amut puile tak thu arta chu ashilta a signal pek shathiam rura arta po in engdang ma angai to theitalawa
tashi en pa chuan ding khong reng taringot main che chang tur om ta hau lo mai le hei wang hian tight break nei zuin chak zo kanom thei ta lo chuti lain mak tak main an han khel le tran chia mai chu man lai hun an nuna tashi lu ma le rol thar an ni lai huna anin khel dun chin ang mai khan tennis chu nuam ti taka khel dun le in chakle chaklo lampon ngai to ta lo art ta chang phur talu tuk chu tu chelin chu vele patrick a chuan lo kwa ngalin chian chatak ni chin te in kar chu alo chale ta a ang hle mai thil thlenga wanga lom ve tho ta shi po a chut na changa tho me win alo sa hok ve bokani ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule